nuvalai pakhat jini chuan mipa nei ang nei thutin atal boi viau maya meichhia ni chungin mipa khai wai ang anei tlata atira chuan talboi ve dovin jini hian atomte hi amang thiamangem kan en ho don ani ole video hi like kin min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u jini chu kumsom thum pariat mi ni in apasal chuan a mel achang ema wangin in thren adu thu an hrila jini chuan kan fate wangtal po in min thren lo shram ro ti in apasal nena chuan in thren adu lo thu an hrila apasal chuan I ek na ngaya va ele toro I in uluk lo baka in bolmi lawa lo son in chul I manglutuka I pasal ni hi katlin to lo ti in an hrila jini chuan apasal iaina chu hrathiam ve in apasal chu ado theito big lova apasal pon ti theito ngang lovin anin thren zuya an threnom khoveng te chuan anin ti thiam lo ti in jini te nu pa chu an soi zui ve bok jini chu apasal tlangwal kham lo chuan threnin afate pani nen chuan akal sana jini chuan afate chu tulpuin pasal nei le po atum to chuang lova afate tan anun zong chu manral vek atum ve bok jini chuan a hna chu thatakin athok ve zela ama hi meicheche boi ve chi ni in atal boi thei viau maya na thok tura akal te chu tlai ve thinin in bual lova nakal aching viau maya than rim nam khuam chungin make up amang ve thina mi paler ve do tan chuan jini te ang in rin ni chia in bual thin chu ngai zone an har tak zet ni khat chu apasal hlui chuan ron video call in jini nena chuan nupui anei thu aron hrila anupui pon naw apai mek thu hrilin anupui thar chu an hmuwa jini ril rutin tok tur velin anupui chu alo rai lian to a jini chuan apasal ler ko lutuk chu ho ve hle in athu hriata wang chuan atal buaya a hmuna chuan let topin apasala wangin aril ru ana ve hle zanania jini chu tui takamu in trek atla eng zuaya meichenu tak ani lawa wangin trek la le khopui ri te chuan alung an ti len baka launa pakhat ma anei lo jini chu azun chuak chuan ti harin bathroom lam chu apan ngal vata chiang lo ruaya a oma wang chuan zunghal turin mipa ang chi in azunga amuthil achu ema wang chuan mumang ang ruai hian thil a hria a khumlam chu pan le ngalin muthil mai antuma muthil atum lai chuan azun dan kha ngai tu chuakin mipa zunin azung ti a in hre chuaka a something chu bi dekin a be sei lo thil a hmuta jini chuan meiche zamo ang lo nei to lovin mipa tomte ang chi a lo nei to a zamo thar chu khoi chinin atak nge ani sia jini chuan makati in darthlalang ma chuan an ding tewa a something chu en le thinin a zamo danglam ta chu makati viau maya a chan hrebik lovin an khoi le thina mi pata chu lo mu ve fo to ma sela a man anei ve ta ka chuan a chi ai ve hle a fate chu en dik ngal vatin an nuang nge an pa ang a in hrethiam bik lova mi pa in ti don sela hun kha le chen meichia alo ni ve to a meichia in ti don se mi pakhai wai ang anei boxi a ril ru a ha tak zet jini chuan afate school kal an hun to ti hria in thak mai an tuma ake korte hak tok anei to lowa wangin ake korte hak tur zongin a in hai boi viau maya atopa chuan apasal boxer lui kha muchuakin jini chuan a hangal topa afate chu an school lama tha in a cycle chu khalle an tuma mi pa something ang anei ve to awangin thut thiam har ati viau maya amu chu thut pal zelin jini chu aner tamai jini chuan a thian nu chu khola bia in thil hril tur poimo tak anei thu an hrila
an ina chuan leng tura somin achunga thil thleng mak tak chu a thianu hne na soi atum bok a thianu Marceli chu an ina ron lengin jini chuan achunga thil thleng chu lau thong takin an hrila mipa englo ang anei thu chu hrilin a thianu chuan a lo ring hau lova jini chuan a fiama ngain anui azatlata jini chuan du than tur dang nei lovin a thianu hmuah chuan a zamo thar chu an phora a thianu chuan lavin atlan chengal vata jini chuan nai tumma sela lautlatin a thianu in mi pakhai oi ang anei mai chu mak ati in jini hlat thei ang bera chuan om antuma jini chuan a thianu chu thataka hrilin a phok lekna chu an beng daya a thianu po chu pa ngai vele main jini something chu uluk takin an en saka mi pata ang chi ani baka alo nei jonisin vei fu le ngala a thianu chu en zui ngoi ngoin pathian thil thon pek che ania a thazongin mangdai ro ti in an hrila jini chuan ala nei ngai lo thil aneya wangin mandan ala thiam vak big low jini chuan zamo lama thiam big doctor chu va mu in doctor hne na chuan kapu thil mak tak mu tur che kaneya khongai takin ka thuru khi min thup saklat ro ti in an nge na chu doctor chuan mirin om tak ani thu hrilin enghar sat na po nei se apui tur thu an hrila jini chuan a kekor chu phelin doctor ma chuan a englo thar chu an phora doctor chuan makti viovin a thil mu awang chuan a chi aina sa viau maya a room chu tlan chu sanin tuin a mai a the hu veka in ngai tu fimin room lama chuan an lut le a jini chu apui theilo thu hrilin azamo thar chu thiam taka mang turin thuron alo pe a achunga thil thleng chu pom thiam tura hrilin jini chuan mipa englo ang nei chu nuam ati big low jini chu a ina ho in a ril ru a ha ema wangin zu an ina arui nu chuan a thianu kha ron lengin jini nen chuan an ti ti duhna jini englo thar chu ron tho trualin a thianu chu an be sei china Marceli chuan thian angin ka en che a tiang hi chuan min timia su ti in a an khum shepa a thianu chu hosanin jini chuan achunga thil thleng chu a hrethiam big low jini chu leng chuakin public bathroom a om lai chuan meiche pakhat hian a englo chu aron hmuhman hlau maya jini chuan hrilfia tumin chu nula nen chuan an nui dun vak vaka chu nula chu in ngai tu harin a thil mu awang chuan ni khohra lovin atluwa jini chuan boipui ngal zungzungin chu nula chu aron har chuaka jini chuan ka thuru khi tu ma hne na min soi chu saksu o ti in an nge na chu nula po chuan lo hrethiamin jini thuruk chu a soi chu sak lo tur thu an hrila jini nen chuan in nokin jini chuan chu nula chu avoi khatnan asra tu ta nula po chu hlim ve hle in jini hian mi pani chu nuam ati tran ve hle jini chuan achunga thil thleng chu pom thiam tum to in mi pa ang chia om chu atum to a mei chia ni ma sela mi pata ang anei ve thawa wangin in lak nu vak atum to big low jini chu ahma ain achak sota mi patha ang chi anein tharum anga tran viau maya a thlirsakor khalpo chu hne so sot viovin mi pa ang chi in atlan pur mai jini chuan mi pahna ang chu thok ve thei vekin ako worker po chuan jini chu makati viau maya achak tak ema wangin jini chu an rap ani ber mai jini chuan apasal hlui chu mule in achunga thil thleng chu hril hriat an tuma apasal hlui chuan lo ngai thla du vak lovin jini chuan a hrai ruya an ina chuan hruai ho in apasal hlui bula chuan anin phela apasal hlui chuan a thil mu chu makti in ni khohra lovin atluk pha ta ani jini pasal chu luna lukin aron hara achunga enge thleng a hriat lo baka atu zok nge a meichia trang a hrebik lo jini chuan achunga thil thleng chu pom thiam to in
mipa ang chia chuan khosak an tuma thian mipa nei trevin mipati theih ang chu ti ve theih vek atuma athuam po thlakin mipa ang chia a in chei baka a hmel anu lutuk bik lova ama du tu hmeichhia po om ve zelin jini chuan mipani mai chu a harsat lutuk bik lo nikhat chu jini chuan na thokho chu vilin a buai viau maya pakhat marlin chu thingtlu in del trepin jini chuan a chan man lova marlin chuan jini chu muhmel thasotin azuna a oi nga la marlin po hi nupui nei to ni jini na chana wang chuan azuna a oi pha ta ani marlin anen chuan in kop chho zelin jini po chuan angai na sot viau maya marlin chuan adu zia thu hrilin jini chu an kis zawa jini chuan a englo kha aron thoti hria in marlin alaka chuan chuan lam siamin an thleng thui ma in a hosan thina jini chu in ngai tua vongvongin marlin chu a hmangai man to sia mi pathil ang anei chu hreom ti thar le in marlin a awang chuan meiche thil nei achak thar ve le ani jini chuan meichhia ni le dan chu ngai to in marlin a adu ema wang chuan meiche ni le atuma a doctor pan thin kha pan le in a zamo chu meiche ta thlak sak turin an nge na chu doctor chuan a theilo thuwa changin jini ril ru chu ana viau maya marlina adu ema wangin meichhia ni le chu achak ani bermai jini chuan marlin chu a vei nguta achunga thil thleng chu hril adu in doctor chuan thudik tak hril mai turin an rona azamo chu meiche ta a athlak sak theiani chuan marlin nen chuan nupa an ni theianga meiche zamo anei theilo ani chuan marlin nen chuan thian thatak ni bak ma bak an nei lo jini chuan marlin chu mufalin ani na dik tak chu hril an tuma mipa ani thu a hril nu chuan trek aron tlari thota jini chuan azamo chu endikin mipa englo kha alo bo daya meiche ta ang chi chu nei le in marlinan a hmangai na bia thu a hlan chu a chang le ta an pahnih chuan in nein nu pahlim tak ni an tum ta ani